zirlai pakhat chu aru matan hostel room bol lo be mai an pe a ma se chu room chu alo suang tuan ang room ma asiam ta zo ka ni tholai tam tak te chuan mun dang emo ram dang emo a an chung te hlata le khazira anom hian zalen na an nei zo khi an ring thina an du angin hunan mang theya thian ni se du an thlang thei boka abik takin hostela han om chu nuam riau le hlim om bik riau ben khia ma se tu man hostel han om tira har satna neu om vel chu an ngai tu phale si lo ni ma se chu ani dan ve reng ani sia chaina rama khote takte om chuan hetiang har satna hi angai tu bik lo niom takani zirlai pakhat chuan an khote takte chuasana university zo chun zom tura kholian zo ka kalchu abuena zong te aziom deu zo a be seya di chuan anun thar chu khopuya ain tran don ta ni hostel room pakhat chu changa ama chawin anilawa senior mai chia pahni nen anom ho anga ya lailama chuan mi paho chu an ro ma lo kalin hun hlimom tak mai an mang nge ya ma se chu zirlai mai chia chu jing thleng mu theilovin a om na rom chu thla ka dil ta ha la ni Fausier zirlai chu ne wangin in adjust nan chuan hun ala du deuh nge yang ni gai lo ten huwa chuan hostel room supervisor chuan lo bia in room hanin thlak ngot mai chu a har sa to thu a khila ma se room ma thak don ani chuan ama a engkim a in boi pui tur thu le ama chawa a angai tur thu khilin ma se zirlai no pang chuan poi ti lo thu chu a soita ni room supervisor chuan room number te khilin cha pi te chu a peta chu arum thar tur chu a han hong che mai chu le lu freng ngoi in kong ka bula chuan a ding khong ta kan maya arum tur chu bol lo pai nang mai hian bol lo li kan khata a bang tela chu zia ran nei noi mai hi ne boka a ceiling le bang tela chu tuilianin voi khat mai ni lo voi tam tak lo chim thin to ti khriat tak hian a hu nuar deuh nuai mai boka furniture thom thoda na tela chu pe threp nuang mai hi ne ya ti chuan chu zirlai no pang chuan siam thadan ngai tuin a han design vela aduang tha na nuam turin angai tua abang hmur chu wallpaper chopin a paita ti chuan ceiling le bang vel te chu aziat faya ti chuan rong hnoi ton ta ceiling le bang chu a hnoi zo thata phot maya furniture le tuk ver frame vel po chu a hnoi zowa rong mana to vak lo nen rong po chu a hnoi thata veka du to sam em po ni lo ma se lu atla ka asiam deuh tho to ni ti chuan ngai to na fing tak mangin switchboard bang chu phelin current te chu siam tha a bulb wai nuang mai han vai chuan ceiling lamp tun lai tak mai chu awwa ta tuk vera te chuan parda var na moi tak mai te chu azara ti chuan abang vel te po chu thalak lo lak to te mang chuan a cheya khum po chu atharang hlak ani lukham te bedsheet le blanket te po chu atharang fik phain arum chuada chuan zam pher war lampang rom te lang nal le zol tu kana pha boka ti chuan a lekha zirna tur do kan le chek le boka rom chu ein thak dang lam ta khop mai an hostel supervisor po chuan mu ve le chuan makti in chu zong lai bai zia le them thiam zia chu a kheta chu rom wang chuan alungai to ngai lo ni them thiam taka thil han ti vela na kan han tho tak don chuan ke ma ni ngei in har san na chi khang khang an pal tlang ve te hiangai thina chu chuan lo tlin na dum taka thlen jok thina ni enghuna po in adjust kan thiam chuan engkim mai hi a ol sam big don alo nei ti kha thlir du ten kan lo khedon nia